ole hei voin hi kan share thewangin zuni som panga YMA Day ania kumdanga kan lo ti thinang bokin mi harsa te pualin hei hun hi YMA te hian kan mang thina tuna hian ngaihhlui in hnuai dawin hun kan mang me kan hei he lama kan BCP hobin hei in hnuai in lo siam ve me ka ti chuan he lama hiam kan YMA hruai tu pu zefanata YMA Vice President om boka hei tuna hin ke ni hi kan online takania enge soitur te po kha nei mai thia toy tein na hon kan hon sak lo kam puai bio ma se oผมไม่พูดจะเป็นนักสุงาลงทุกันส่วนที่ส่วนวิปอยลำปังต่างลำปังเตะkhian chilan phun chil phunin ankal boka ti khan hun hi vela kanin thena ni ti kha kan soi du bokani hey zan chu kan buai boni chu kan buai khop mai in hnuai kan dawa ti hian YMA chu tanpui ngaite tanpui tu ani angtakin ti hian tanpui an ngaihna pianga kan tanpui thina ni ti kha minlo hriat sakula ti kha kan sei duwa ti chuan hei kan buai le do dona nekena lo ti zel kan tum do nia apula tanga top then kha minlo en sak do nia